Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi August ni thum kum 2025 Pathian ni a ni a. Vanduai thlak takin Bairabi in chhiatna lian tak mai an tuarin an tawk a tah chuanin lirthei chetsualna avangin upa in nunna a chan a boral a. Hei mai piah lamah hianin naupang lainat awm tak kum 12 mi lek chu tuiah chesualin a boral bawk a. He thil thleng rapthlak tak chungchangah hianin Bairabi North Village Council-a President Pu Mapuia kan be dawn a, a hnen atang hianin thuchiang zawk te hriat kan beisei ni. Awle a hmasain Pu Mapui hun tha min han siam a, ka lawm hle mai chibai le. Umm chibai le. Aw. Pu Mapui kha kan sawi tak angin in khawtlanga vanduaina thleng chu pawi tak zet zet mai a, khawngaih takin E, a hmasa zawkah ti ta mai la, lirthei che sualna avanga boral ta kha nunna chan ta kha tunge a nia, engtia a chungah he chhiatna hi lo thleng nge ni tih te kha min han hrilh mai thei em? Umm. Ah, nimin khan Karmura samah an bazar a. Aw. E, an rawn haw lampang kha Bairabi khaw rawn luh dawn tawh. Umm. Ah, mandir kan ti mai a. Aw. Ah, Assam Police ho duty na camp chumi bulah chuan an che sual palh ta a ni. Aw. Kopang an su a maw? Aw aw. Tichuan Silchar lamah an phur thla a. Umm. Hello. Aw, hello. Aw. Aw. Tichuanin eng lirtheiin nge an chet sual? Auto rickshaw in. Aw. Kha dar engzat vel bawr nge an chet sual hun kha ni ang? Dar dar zat tak hi dar sawm dar khat bawr vel tho niin kan hria. Aw aw nimin August ni hnih inrinni chawhnu lam dar khat vel maw? Aw tichuanin amah kha khatia vanduaina an tawh khan amah hi lirthei khalh tu nge? Ni lo e, passenger. Aw aw enge amah kha tunge tih kha a hming leh a kum zat te an chhungkaw dinhmun te pawh khan sawi leh thuak thei em? Aw upa tlang lawm kunga kum 61 mi a nia. Ani hi ICI Kohhran upa a ni a, Bairabi Rail Crossing ah sawn an awm a. Ni hi an eizawnna hi kut hnathawka eizawng an ni a. Chu chu an chhungkaw dinhmun tlangpui chu ni mai a. An nih chu a pawi hle mai a. Tichuanin kha insawi tak angin lirthei tiang khanin ko pangan an su a vanduain an tawk a. Enge i Amah kha thi han intih bawlh hi chu nuam lo kan tia, a boral hun kha dar engzat vel tak nge? A boral hun taka hi chawhnu dar thum bawr vel khan in ka hria. Aw aw, a nih chu. Sual chiah loh chuan tui tla nen khan kan buai deuh hlek a khalai a kha. Aw, a nih chu. Tichuanin nizanah lumen niin vawiin lamah dar engzat nge in han bui? Dar khatah khan kan vui a. Umm. Aw, a nih chu. Awle thlirtu leh ngaithlatute pawh hei an khawtlang hruaitute awmna lam hi signal duang thalin an tha lo deuh hlek a, ngaihthlak a hreawm deuh hlek a nih pawn in mi hriatthiamna thinlung takin kan dil a. Tichuanin ka pu a nih leh enge khatia thihpui khawp hliam an tawrh chungchang kha enge chipchiar vak loh pawn an sawi deuh thuak thuak thei em? Umm. Kan Silchar ah khan an pan a, a kut chhung lampang atanga kut thlak pawh khan serious khawp mai a hriat theih loh a. A taksa chhung lampang ah hian eng emaw sawh khaw lo a nei niin kan hria a. Chu chu lai takah chu chiang takin eng nge a thih. A taksa chhungah khan enge accident a khan a zuk theih hawi lai taka kha chu chiang tak erawh chuan ka sawi mai thei lo tlat mai tunah hrih chu. Aw aw a pawi lo ve. Engpawh ni se Puma pui i phone mic kha thliin a chhem thin ding ka hria. Aw hei tlangah kan awm a thlan mualah. E e a ni maw a ni maw awle awle. Aw a pawi hle mai a A kha Kohhran upa la naupang khawp mai leh nghal a, an boral a, pawi kan ti tak zet zet a, khawtlang pawh inbuai em em mai tih te tiang hian kan han hre ta a ni. Report tlangpui kha mi bik kha chu han ni ta mai se, A kalsan te Lalpan awmpuiin thlamuan se tiin duhsakna kan hlan a. Tichuanin kha vanduaina in tawh khami piah lamah khan naupang lainat awm tak mai kum 12 mi tuiah che sualin a boral, mi pathum lai tuiah hian an che sual an unauin tuiah an che sual tih vel kha chanchin thar lama kan hmuh an ni a. Kha kha enge thil thlen dan te vanduaina tuartu chhungkua te pawh kha chiang zawk ten min han hrilh zui mai thei em? Aw, nimin ni hnih August 25 dar khat bawr vel khan tuiah tlan awm tih kan hria a, report kan dawng a, lawng kan han thlen thlak hnuah Lalpek Hlua kum 12 mi Pu Lal Van Lalṭana fapa tuiah tla tih kan han hria a, anni hi Bairabi ah hian an rawn awm thlakna la rei lutuk lo a, kar hnih bawr vel hian la awm a. Chutih rual chuan Pu Vanlalṭana hi Pickup Zami Pu Lalpianzui an let nupui Bairabi North Rimawi venga khawsa a ni a, nu hi an rawn bel a ni, an pa pathum hian. Tichuan khalai tuia tlak dan lai takah kha kan sawi leh lawk ang aw. Aw. Unau mi pathum an tih kha pahnih a nia. Pahnih a u kha tla a chuan a nau zawkin chhar a va tum a. Erawh chuan a chhar a nau zawk pawh kha tal buai a. Lawng lawng dunga hnathawk tura kal chakma ten a nau zawk kha chuan chhar hman a. A u zawk kha chu an hmu hman ta lo a, pil hman a ni an tia. Chu chu kan hriat dan a nia. Mi pathum chu an ni a, amaherawh chu tui a tla tak a chu mi pahnih an ni, an unau. A u zawk a boral a nih chu. Aw aw, a nih chu a pawi tak zet zet mai a. Chuti rual chuan kha insawi lan takah chuan chanchin thar lamah chuan pathum te an nia, amaherawh chu an unau chauhin an lo ni zawk tih khan lang ta a. Tah khanin kha a naupang zawkin a u che sual chhan tuma a theihtawp a ken pen lai kha a ngaihsan awm hle mai khan ti a, a kum zat leh a hming kha hriat ve thei em? A nau a nau hi a hming ka van hre mai lo e Lalpek Lalpek hlua nau hi. Aw aw a nih chu a pawi lo ve nia thlirtu leh ngaithlatu te pawh Puma pui sawi tak ang khan kar hnih vel chauh khatianga Bairabia awm an la nih avangin an naute hming an lo hre dip dep lo lai pawh kha an dem awm lo a ni tih lai kha kan sawi lawk ni ta se. Tichuanin Puma pui khati lai an chet sualna kha kan hriat danah chuanin PWD kai an ti mai a tlawng lui kha kha khua atangin a hla viau em? Hla lo e. Samara kai ka te kan tia PWD kai zawn kai te kan tia PWD zawn thla kha ni mai a a hmuh phak reng a PWD atang khan tin tlawng hi khawchhung Assam leh Bairabi inrina luang hi ania khawchhung ah khawchhung ang tluk chu ni tho e a hla lo a nih chu a lang reng a maw khami an chet sualna kha li nge suar lampang nge tui chak hrim hrim vang zawk. Li. Aw aw a nih chu a. Tikhanin ni e vanduain an tuar a an chung an lo thleng ta kha. Kan hriat danah chuanin pakhat chhan chhuak tu kha chakma lampang tih vel bawr khan nia khati lai khanin an che sual lai tak hian puitling hi an lo awm hnai lutuk lo tihna a ni deuh hrim hrim a ni maw? Awm hnai lo aw. Aw aw. Tui hi a lian a tunlai hian nimin pawh khan Lalpek hlu a tlak lai bawr vel pawh khan tui kha a lian lam a nia. Ruah chu a sur lo nangin a hnar lamah hian a sur hian he lamah hian a rawn lian thin a. A chutiang a han lian lutuk a sawi tur chu ni chuang lo nangin tuiah hian nu hrim hrim bawk a maw? A thu hrimin naupang rual mai khan nia enge engti tura kal nge an nih hrim hrim a engtia han che sual nge an nih hi an sawi thei em? Inbual tura kal an nih hmel. An chhungte hian tlawng kal loh a hmain an lo kal tawh a ni maithei a, an sawi danin an hau a, an zilh tawh a. Chumi nimin pawh khan a pi chuan kal lo turin a tia, eng emaw an tihsan tihsan hlanin unau khan an lo kal a nih hmel a. Chu mi Tawngkam atang pawna han hmuh phak chiah loh deuh mipui mihring hmuh phak hmuh phak lohna chinah khan an thlang ve a ni. An chhungte hmuh khan hlo vang khan an sawi dan chuan. A pawi e maiah nunna an tih khan an chan zui a ni si a. Tichuanin hemi an che sualna li a hi a zau em a thuk em ruangin zuk hmuhna lai tak vel te hi enge luh harsa khawpa thuk te ni em? Umm, thuk e. Mau tlawn pil vak a nia nimin khan. Feet 14 bawr vel mau tlawn kha kan hawl a, a pil a kan hawl pha lo a mawng kha maw? Umm umm, a nih chu. Kha kha engtin nge mau hmang ten enge ralsam kuai kan ti ami khatiang hmang ten in zuk bat chhuak nge engtin nge in zuk hmuh dan tak hi an sawi them? Umm, thlan thlaman kan tia. Eh, chumi hmang chuan an khai chhuak a. Aw, a ni che. Tichuanin in hmuh hun tak boral ta ni in tih in confirm ang aniang chu kha kha dar inzat vel tak nge nih le aw. Hello. Aw, hello. Ka zawhna. An hmuh hun, aw, an hmuh hun, an hmuh lai taka hi Lawk min lo nghak lawk aw. Aw pawi lo pawi lo. Aw thlir tu te ngaithla tu te min lo hrethiam lawk ta ula. Umm. Darli leh minute 31 khan awm maw? Aw aw. Kai chu ka thlan hlam an chuan. Umm. A nih chu. A pawiin a vanduai thlak kha khawtlangin a chhiat intawk a, vanduaina tuartu chhungkua lah kha inveng chung Bairabi North huam chhung vek mai an ni leh nghal a, pawi kan ti hle mai a. Tah khanin engtin nge Bairabi te chu khaw lian ve tawk tak in nu tawh na chungin khatianga ruang pahnih veng khatan awm takah chuan vuina hun inhman dan Kha kha engtin nge Kohhran hall angah te hmun khata inhmang mai nge khatiang lai inkalpui dan kha min han hrilh leh mai ta che. Umm ni lo e. Eh Lalpek Hlua hi Presbyterian Kohhran in an vui a. Pu Lawmthanga kha Pu Lawmkunga ICI Kohhran upa kha an ni Kohhran in an vui ve thung a. Umm. A neih chu. Tichuanin eng nge naupang zawk kha tuitla zawk kha dar engzat nge in han vui theih le aw? Dar 12. Aw a nih chu. Umm a pawi ka ti hle mai a he chanchin kan hria a, veng chhungin a chhiat tawkin lu sunin mi pahnih lai mai tiang khan an boral a nia pawi kan tihpui hle mai chu engpawh ni sela kan tih theih a awm lova Lalpa Pathianin engkim a ti thei a, An kalsan tak te thlamuanin awmpui se tiin duhsakna kan hlan a. Tichuan Pu Mapui han inzawh thui lutuk tur kha kan nei em em hran pah lo, chipchiar lutuk a han inzawh pawh kha fu ber lo thei tho bawk a. Enge kan inzawh kan sawi dun piah lam thilah te pawh eng emaw ngaihpawimawh zawng khating lai kha thawkhana han hman duh te ni em? Khuarel chhiatna khawtlangin kan lian tham Kan tawh hian Bairabi John YMA kaihhruaina hnuaiah hian kalpui thin a ni a. Tiang chuan nimin lam pawh khan Tuitla te pawh chuan YMA kaihhruaina hnuaiah tiang khan awmchhun takin a zawn hna te YMA thalai ten an nei a. Tin chumi piah lamah chuan min bialtu mla Pu Lalfamkima Deputy Speaker te min rawn ngaihsak em em a, tui chhung luhna te min rawn ngaihtuah sak a, scuba diving te a amaherawhchu chung erawh chu man hman ngai lovin thlanthla man hmang khan kan hmachawng hman ta a. Tin, kan civil SDO te leh sorkar hna sorkar department hrang hrang kan police department te a hmunah min awm chilh reng a a tir atangin a tawp thlengin tin chu mai piah lamah kan sakhaw rawngbawltu pastor te ho kohhran hrang hrang ten tawp thlengin min tawiawmna kan dawng a chungah chuan lawmthu kan han sawi a. Tin, Silchar Silchar lama kan DRC Pu Hmingtea MCS hei hi kan sawi hmaih thei lo a ani hi ani hian Pu naupang nimin tui tla zawk Vanlalpeka pa hi in entirin a kal a Silchar khan. A tui a tlak lai bawr vel hian Silchar ah a awm a. Aw aw. A chanchin te kan yma hruaitu ten an hrilh hnu khan kan Civil SDO lampang ten an be pawp a. Silchar DRC Pu Hmingtea MCS hi an in Pu Vanlaltana Lalpek Hluapa hi an lo ngaihven a. A hawna tur thleng ten Mizoram House ah an hruai phei a Doctor Panzawl lamah tiang chuan eh an mi ngaihsakna kan dawng a, kan lawm tak zet kan lawm tak zet a ni tih laiah kha kan sawi tel duh hram a ni. Umm umm. Ni e, Mizo te chu chhiat tawh chungah hian kan that zia, kan tlawm ngaih zia hi a lo lang thin a, a lawmawm a, hei hi i chhawm nung zel ang u tih pawn thu kan tlip ni ta mai sela. Awle, Puma pawih hun tha deuh mai min siam sak a, i chungah ka lawm lutuk e aw. Awle, ka ni bawk.